Zole Samuel le khabu pahni na bung som le palina zoban Absaloma shuakir le atum chuti chuan zerui fapa zoaba chuan lalril ru chu Absaloma chunga cheng ti alo hria ti chuan zoaba chuan tekoa khuwa mi atira chuta mei chefing pakhat chu wa hruai tira anena lusu nanga insiam la lusun puan sin la sashiak point hi lovin meichhia rei tak mithi sun angin omro tin lal hnena kalla anena hetiang hian thu wasuyang che o ati a te chuan zoba chuan thu a fa a tin tekoa khuwa meichhia chuan lal hnena thu a soidon chuan maya leisi in abuk khupa chibaya buka olal pa min puiro atia tin lal chuan hnena engti ziange ni le atia tinani chuan a changa mei thai ka ni tak taka ka pasal chu thi to a tin I boy nu hen fa pa pahnia neya an pahni chuan lova anin suala tuma thel tuan om si lova pakhat chuan pakhat chu wa a atilum ta a tin ngai te an chung kwa zong zong chuan I boy nu hen do rona a unaw pa thatu chu a unaw pa a tha wang a kan tha ve theinan min pero khai ti chuan ro lu tu tur po kan ti bora langan ti a chutiang chuan ka mailing la oma chu an timitanga ka pasal chu ming nei lo le leichunga hian thla reng reng nei lovina om mai don ani ati a tin lau chuan mei chen hena chuan I ina hola I chung chang thu a chuan thu ka pe mai ang ati a kin te ko a khu a mei chia chuan lal hena chuan olal pa kapu bo chiat na mo chu ka chunga le ka pa chung te chunga tlamai ro se tin lal le lal thu thleng chuan mo phur su se atia tin lal chuan tu po I chunga engemaw soi piang chu ka hnena ron hruaila an tok le to hlek lowang che atia kinani chuan thisen chu tu te chunga phuba la tu ten ti boral to lo turin lal chuan lal pai pathian chu hrengreng ro se o chuti lo zong ka fapa hi anti boral da ange atia kinani chuan lal pa nu na chalin ka soye I fapa asamzai khat po le a hena tlalowang atia chuti chuan mei che chuan I boy nu hian lalpa kapun hena thukam khat chap han soile teila o atia tinani chuan soite che atia tin mei che chuan ani le engwange pathian mi te daudala hetiang ati tum heng thua tang hian lal chu thiam lo chang angina langani lal chuan ami tlan bo wa chu a hruai hon silo wangin kan thinge ngei turania tin tui sikle bonu ru thei to lo ang hi kan ni a pathianin nun na hi la bo ni lova tlan bo wa chu alaka mi hrang ani lo nan rem arwat ani zokani chuti chuan lalpa kapun he na he thu soi tura kalau kalpo hi mi ka hlau wangani tini boy nu chuan lal hnena ka soi photanga lal chuan a boy nu din la chu hlo tlintir ma na lal chuan keile ka fapa hi pathian ro lu tura ti boral tum tu laka I boy nu hi chan chuak turin na lo ngai thlak sakang chu ka ti a chuti chuan I boy nu tan hian lalpa kapu thu chu thlamon tak ni sela achia tha lo thlei turin lalpa kapu chu pathian vantir ko ang mai ni si a tin lalpa pathian chu hnena omro se ka ti ani ati a tin lal chuan a changa mei chen hena chuan ka zo piang che chu ka laka engma zep suang che o ati a tin mei che chuan lalpa kapu chuan soyang miang atia tin lal chuan heng thu a reng reng hian zoban telna nei matia tin mei che chuan a changa lalpa kapu I tharau nu na chalin ka soye lalpa kapu in a soi to chu tu ma in ding la mai mo veila mai mo an pumpel theilowang I chia hlo zoba chuan mitira heng thu zong zong hi I boy nu fa vekani thil om dan ti danglam turin heng thil hi I chia hlo zoba chuan ati ani tin kapu chu khovela thilom zong zong hre thein pathian vantir ko ang main a fingani ati a tin lal chuan zoba hnena ngai te he thil hi karem ti ta e vakalla tlangwal Absaloma chu wa hruai le role ati a tin zoba chu mai le si in abok khupa chibaya buka lal chu mala soma tin zoba chuan olalpa kapu lalpa chuan a chia hlo din la chu hlo tlintir wangin voina hian I chia hlo hian imit katlung ti kalo hreta ati a chuti chuan zoba chu thowa gesura chuan akala
Absalom chu Jerusalem a hruai ta a tin lal chuan ama in lama kalsela kamel churon mu chu se atia chuti chuan Absalom chu ma in lama chuan akala lal mel chu mutelova Absalom le Davida anin remle ta Israel zong zinga Absalom ang renga mel thata fakkai tu ma anom lova akelera tangina chip thlengin soisel na reng omlova alua me chuan kumve piang ina me thina asam chu ri em thina wangina me thina ni asam chu abuk thina lal buk dana sekel zani atling thina ni tin Absalom chuan fapa pathum le fanu pakhatane ya afanu ming chu tamari ni a me chemel thatakani chuti chuan Absalom chu kumhni pum hlum Jerusalem awma nima sela lalmel reng chu mulova chuti chuan Absalom chuan lalhne na tiratan zoba chu cha nima sela akal du lova tina cha non le a akal du chuang lova chuti chuan a chiahlo te hna i u zoba lo chu kalo kiang ania barli ania wahal ro atia te chuan Absalom chiahlo te chuan lo chuan wahal ta a chuti chuan zoba chu thowa Absalom hna aina akala a hna engwangin ngei chiahlo ten kalowan halati a tin Absalom chuan zoba chu changa ngai te engata nge gesura tangin kalokal chuta chuan omrengila katana thajok tur tialal hna tiratan ka cha chia chu wangin lal mel chu mi mu ti ro khai tin bo chena nei kaloni chuan miti hlum mayang miang ati a chuti chuan zoba chu lal hna chuan akala ashila tin Absalom chu kova lal hna akala lalma chuan maya leisina bukhupa tin lal chuan Absalom chu afopa bungsom le pangana Absalom an helza ya rel tin heti hinia chung thil nuwa chuan Absalom chuan tolai li le sakortele mi somnga amat lan turina buat saya tin Absalom chu jing taka thowa kulkong khar ko a chuan lo ding thina tin lal hne thupoi ron soi tur apiang te chu Absalom chuan lo kova khoi khuang ei ni alo ti zel thina tini chiahlo hi Israel namte zinga nam pakhat kani anti zel thina tin Absalom chuan i thu chu thaina dika nima selangai to tu tur lalin tu ma arot lo alo ti thina tin Absalom vek chuan mitin thupoi soi tu neemo dil tu neemo piang chu ka hnena an local na turin hemi ramro rel tu ami siam sela kawati mvo chuti chuan fel takin ka rel sak thin turte alo te bok thina hetiang hian atia tupo ama chibai buk tura han hnaya piang te cholo bana achela alo fop thina chuti chuan Israel mi lal hnena thu soi tura lo kala piang te chu Absalom chuan chutiang chuan alo ti zel thina chuti chuan Absalom chuan Israel mi te thinlung chu a hip saka tin heti hinia kumli lo ve chuan Absalom chuan lal hnena Hebron khuwa a lalpa hnena ka thutiam hlen turin mi kaltiro khai ichiahlo hian suriara ma gesura kom lai khan lalpan Jerusalem mi hruaile phot chuan lalpa rong ka bolang ti in thu kalo tiam toni ati a tin lal chuan hnena thlamuang takin kalro khai ati a chuti chuan a thowa Hebrona chuan a kalta a nima sela Absalom chuan totoro drin hriat vele Absalom chu Hebrona lalani tiang cheu ti in Israel nam zong te hnena mi atiru ta hlava tin Absalom hnena chuan mi som mi zani Jerusalem atangin kalve a ril ru thatak puin an kala engma an revelo tin Absalom chuan in thoina te chu a hlan lain gilon mi a Hithofela Davidaro rel pui chu a khuwa gilo ata acha a an thu phiar chu an sa hle maya Absalom lama chuan mi puite chuan pungtul tul mai si a Jerusalem atangin Davida ral tlan tin Davida hena chuan Israel mi teril ru chu Absalom lama athle hle mai tin mi lo kala tin Davida chuan Jerusalema a thui roi zong te hena chuan tho ula itlan chuakang u tuma Absalom laka hian kan chuak thei om silawa chuak thuai ro khai chuti lo zong miron phak thuai mayanga kan chunga hian thil thalo takaron thlenanga khandain khuwa hiron beidange atia tin lalmi te chuan lal hnena ngai te ichiahlo te hi kan pu kan lalina ruata piang ti turin kanin pe renge anti a
tin lal chu chuaka a chung te zong zong in an zuya tin lal chuan in ngak turin hmeichhe som hmei ho te chu ada a tin lal chu chuaka mipui zong zong te chuan an zuya tin bet marhaka an chola tin ami zong zong te chuan an kalpela tin kerit mi zong zong te pelet mi zong zong te git mi zong zong te mi zaruk gata tanga ama ronzui tu te chuan lal chu an bel zela chuti chuan lal chuan git mi itaya hna chuan eng ti ziange nang hi ilo kalve kirle la lal hna omro nang chumi khwal ramdang mi ini boxia nang ma mun lama kirle ro khai nimin lokalini voina hian kan hna chuka chowa min zui turin ka ti ve tur che ini yamni ka kal theina ka kal dona nia nang chu kirle la I u naw te zong zong hi hruai kiro khongai na le thu takin hna omro se ti a tin itai chuan lal chu changa lal pa nun na le lal kapu nun na chalin ka soye lal kapu hi iom na to phota chuan thi le thi anianga dam le dam anianga ichhe hlo hi om ve zelang ati a tin Davida chuan itai hna chuan kal ula kal zel role atia ti chuan git mi itai chu ami te zong zong le afanaw zong zong te nen chuan an kala tin ring takin aram tra in an trapa mi pui te chuan kal veka thaliar kong lampanin lalpo chuan kedron lui chu akana tin mi pui zong zong te chuan an kan boka tin zadoka te chu pathian thutlung bom zonin levi ho zong tenen a hna an kalve a pathian bom chuan ngata mi puin khuwa chuan chua san kim vek thlengin abia thara chu han chowa tin lal chuan zadoka hna pathian bom chu khopui chunga zon hole ro u lalpa mitlunga ka om chuan mi hruai holenga pathian bom le aom na chu mi hmu ti liang amai ro chu nangma lom na reng ka nei lo ati chuan ngai te heti mai hi kania tha atiang angin ka chunga hian ti mai ro se atia lal chuan pui thiam zadoka hna chuan mu thei tu ini lom ni ifapa te panni ifapa ahima za le abia thara fapa jonathanen thamuang takin khopuya hole ro u ngai te ke chu chanchin mi ron thre tir ma lo chu thalera lui kaya te hian kalo omange ati a chuti chuan zadoka le abia thara chuan pathian bom chu Jerusalem an kalpui le a tin chu ta chuan anom ta a chuti chuan Davida chu olive tlang chona chuan alon chowa chopa chuan a trap zela alu khuma kelong in akala tin an hna mi om zong zong te chuan lu an khum thawa trap chung zelin an chowa tin tuine mo Davida chu Ahithofela chu Absalom lama tangin phiar tu te zinga telve ti in ashila tin Davida chuan olalpa Ahithofela remruat chu a na chantir turin kange na che atia tin heti hi nia Davida chu pathian biak na tlang chip han lon chu chuan ngai te ark mi Husaya chu akorpo thler ha a alua leikai lua minama muak turin lo kala tin Davida chuan a hna ka hne kalve chuan katan phur ritini mayanga amai ro chu khopui lama chuan ikira Absalom hna olalpa ichhe hloa ka omange tun malama ipa chhe hloa ka omang khan tuna hian ichhe hloa ka om to thungange iwatero chuan Ahithofela remruat midal saktu ini zokang chuta chuan in hna pui thiam zadoka le abia tharapo anom veni lomni chuti chuan heti hian anga lal ina thu chuwa ki hriata piang chu pui thiam zadoka le abia tharai hril thinanga ngai te an fapa te pahni zadoka fapa ahima zale abia thara fapa Jonathan po an hna anom kha tin I thil hriata piang te chu mi hriat tir turin an mani chu ron tir thin donia atia chuti chuan Davida thian Husai chu khopuya chuan aluta tin Absalom chu Jerusalem aluta a bung som le parukna Davida le zipa tin Davida chuan tlang chhip lon chuana pel hlek nu chuan ngai te Mephibosheth chia lo zipa chuan alo huaka sabing tung pahnia thuama changtlang zahni le grep phoro bor zale nipui thei zale wine peng khat aphur tira tin lal chuan zipa hna chuan heng hi engti ziange ni atia
zipa chuan sabeng tung te hi lal chung te chuan na na nianga changle ni pui thei te hi tlangwal te e ta na nianga wine hi chu thalera chawa piang te ina ta na nianga ti a tin lal chuan ani le khwengei pu fa pa chu ati a tin zipa chuan lal hne na ngai te Jerusalem a om voina hian Israel ho te chuan kaparam mi pele don ating he nge sinati a tin lal chuan zipa hne na chuan ngai te Mephibosheth thil nei zong zong chui ta vekani ta ati a tin zipa chuan chibai ka buk tak zet cheni olal pa kapu imitlun zel ka tumange ati a Davida le Simeya tin lal Davidan Bahurim athen chuan ngai te sola chung te zingami gera fapa aming Simeya alo chuaka an chelo chung zelin alo chuaka Davida chulungin a denga lal Davida chiahlo zong zong te po tin mi pui zong zong le sipai huai sen zong zong te chu ading lama le avei lama anoma tin Simeya chuan an chelo chungin heti hian atia kalbo dairo nang thi sen chu mang le belia la mi hring pa arorel ai irel tak sola chung te thi sen chu lalpani chunga aron le tirta a tin lalpa chuan ram chui fa pa Absalom a peta tin ngai te thi sen chu mang mi inia wangin nangma poi in khoi chopani ati a chuti chuan Zerui fa pa Abisai chuan lal hne na enga tinge he ui thi son hian lalpa ka pu chu an sialo mai mai alu ka vatan te mai ango hatia tin lal chuan nangni Zerui fa pa te u nangni hian milo hriat sak tur nge om lalpana hne na Davida an sialo ro ati si chuan lo mayang miang enga tinge he tiangai ti tuinge ti te lulang ati a tin Davida chuan Abisai le chialo zong zong te hne na chuan ngai te u ka fa pa karila ra ngei chuan mitha atumania he Benjamin mi hian avatum na sale zual donem engma ti su ula an sia chu lo mai ro se lalpa ti tirani sia lalpa chuan ka shom je hi aron muang lalpa chuan voina an semilo hi a thalamin miru le mai poni theye atia chuti chuan Davida le mi te chu konga chuan an kal zela tin Simeya chu an ral tlang panga chuan a kal zela akalpa chuan an chia alo zela lungteina denga vaivutteina thea tin lal le hne na mi om zong zong te chuan chaw takin ai fi man thlenga ti chuan chuta chuan an chol ha dama Jerusalem khuwa Absaloma alut tin Absaloma le mi pui zong zong Israel mi te chu Jerusalem an kala tin hne na Ahitophel po atela tin heti hinia ak mi Husaya Davida thian chuan Absaloma hne na thlenin Absaloma hne na pathianin lalber hum him ro se atia tin Absaloma chuan Husai hne na hetiang hi ni mo I thian I khongai dan chu enga tingei thian hne nai kallo atia tin Husai chuan Absaloma hne na ka kallowang lalpa le heng mi puite le Israel mi zong zongin an thlana thu thuin ka omanga a hne na ka om zokang tin tu rong e ka bolang afapa ma rong ka bol turani lomni ipa ma rong ka bolang khan I ma ka bolang ngati a chuti chuan Absalom chuan Ahitophel hne na engtin nge kan tiang ingai dan soite khai ati a tin Ahitophel chuan Absalom hne na ipa mei in nga ka da te hne na valudro tin Israel mi zong zongin ipa in alungten cheti anlo hrianga ti chuan ilama tangte zong zong kutchu achak donia ati a chuti chuan in chunga Absalom tan puan in anzara ti chuan Israel mi te zong zong mit muwa apa mei te hne na chuan luta chunglaya rem maruat Ahitophel rem ruat te chu pathian thu angangai ani thina chutiang bok chuan Ahitophelan Davida le Absalom rem maruat pui zong zong te chu ngai ani thin bung som le pasari na Husayan Absalom thuaron tin chung lo po chu Absalom hne na Ahitophel chuan mi singkhat le sang ni ka thlang chuakanga tin zanina hian Davida umin ka thokange achau lai le achak lo lai tak ka wanang chinganga ka vati hlawange ti chuan hne na mi om zong zong chuan tlan bowanga ti chuan lal chau chu ka wathat mayange tin mi puite chu hne na karon hruai kir vekang
imi zonati lo mi zong an lo kir chuan mi zong in remin an omanga atia tin chu mi thu chuan Absalom le Israel upa ho zong te chu tilom ta hle a chuti chuan Absalom chuan ak mi Husai chu ko ve photula a soi ve dani lo ngai thatiang u atia tin Husai an Absalom hnen alo thlen chuan Absalom chuan Ahitophel chuan heti hian a soyang hian kan ti donem niang ti don lo taila nangin han soi ve te khai tin a lo bia a tin Husai chuan Absalom hnena tun truma Ahitophel rem ruat hi thalo ni atia tin Husai chuan ipa le ami te chui hria a sipai huai tak mikol sen tak phule savom manolak sakang mayan ni a tin ipa chu indomi ni a mi puizinga ariak kherlovang ngai te tuna po khoi lai khuar khuromai mo khoi munai mo abiru rengang tin heti hinianga anin be tira mi then khat an tluk nual chuan a hria piangin Absalom azui tu te chu an that chiam mai an ti mayanga ti chuan mi huai sen tak sakai bak nei rilru ang pu mi meu po alo zam hle mayanga Israel mi zong la chuan ipa chu sipai huai takani le a hnena mi omte chu mi huai sen tak takani an revek sia kerem ruat vedan chu Israel mi te zong chu dan na tangin ber seba thleng rokin tuifin ria ta triau zat zetin in hnena ko khom vekila tin in dona chuan nangma meu kal vela chuti chuan khoi hmuna po kan ton fu na pianga leya dai tla ang main kan bo anga tinama le a hnena mi om zong te chu pakhat ma kan zualowang chu lova po khua a alu chuan Israel mi zong hruizen kengin chumi khua chuan kan vakalanga lungte takte po om hau lo kopin luya kan hnuk thavekang atile ngal boka ti chuan Absalom le Israel mi zong ti chuan ak mi Husai rem ruat chu Ahitophel rem ruat a chuan a thazok antita a lalpa chuan Ahitophel rem ruat thatak chu let thlaturin alo ruat to rengani Davida na lo hria a atlan bo chuti chuan Husai chuan puithiam Zadok le Abiathar hnena chutiang khatiang chuan Ahitophel chuan Absalom le Israel upa tere maruat saka tin kein chutiang khatiang chuan rem karuata chuwangin zanin chu thalera luikaya teriak tolovin kan nge ro chutilo chuan lal le anhena om zong te chu anti boral vek dange ti in Davida hril tir thuai ro khai ati a Jonathan le Ahimaaza chu Enrogela an oma boinu pakhathian an ni chu varil thina tin an ni chuan lal Davida chuan varil le chhong thina khopuyan lu chu tu ma mu lo turania nima sela no pangin alo hmuwa Absalom rila ti chuan an pahnin an tlan bo ta thuaya bahurima mi pakhat atuala tuichun chuan nei ina an vakala tuichun chua chuan an lut ta a tin hmeichhia in tuichun chua chinna ina china achunga chuan bu aphowa tuma hriat thei anilo tin Absalom chialo te chu ina hmeichhe hnena chuan an vakala Ahimaaza le Jonathan te kha khoya nge an ti a tin hmeichhia chuan an hnena luian kan to anga lo tia tin an vazonga an hmulawa Jerusalema an kirle ta a tin heti hiania an kalliam hnu chuan tuichun chua ta chu an lo chuaka lal Davida chuan vasila Davida hnena chuan chuak ula lui chukan thuai ro hetiang hian Ahitophel chuan a phiar chewni an ti a chuti chuan Davida le hnena mi om zong chu an chuaka Jordan luian kana khua alo war chuan pakhat ma Jordan lui kan lo anom lo tin Ahitophel an arem ruatang chu an zom lo ti a hriatin a sabeng tung chu thuama a chuaka a kholama a hoa a chungte khosak dan tura ruat sak diama aina oklum ta a ti chuan a thia apa thlana an phum ta a chuti chuan Davida chuan mahani mawathlenga tin Absalom chuan a hnena Israel mi zong tenen Jordan lui an kana tin Absalom chuan Zoba aya amasa chu sipai te ho tuwa ada a amasa chu mi pakhat aming itha Israel mi Zobanu Zerui lai zon na hasifanu Abigail pol tu fapani a tin Israel mi tele Absalom chuan gili drama tan mun anvak huara tin heti hinia Davidan mahani mathlen chuan amona tha raba khuami nahasa fapa Sobiate Lodebar khuami Amiel fapa Makirate
Rogelim khua a Gilead mi Barzillai ate chuan mipui te chu thalera chuan an ril tramin an chawin an tui hal to em ani an ti awanga khum te mai hun te lumbel te bu te barli te changphut te vai te be te dailua te bekan ro te khoizu te bong nu te khal te beram le bong nu te khal ui te Davida le an hne nami om te eiturin an ron kenga lalpan kan zatan mal min som sakro se amen